Ka Pa ropui leh thianghlim min hmangaihtu, Zaina i chhia lawh te nangmah chimei buk turin helaiah kan lo kal leh a. Lalpa i tana kan tih theih a tlem hle a ni tih kan hria. Khawngaih takin, khawngaih thahruin Lalpa min awmpuiin, Lalpa min veng la kan inkhawm chung zawng hian chhunglam leh pawn lam min tibuai theitu lakah min veng la. Zainah hian Lalpa kan hnenah lo cheng leh ang che tiin kan rawn sawm che a ni. Lalpa natna tawk leh harsan tawk mang ang kan nih Lalpa, kan mang ang leh kan lungngaih kan mang an nat theuh ah min tanpui leh i hmel mawi min hmuh tir ang che. Engkim i ropui na ni sela Isu Krista hmingin i hnenah ka rawn dil e. Amen. Zaina lo inkhawm zawng zawng leh YouTube lama lo ngaithlatu lo thlirtu zawng zawng te Isu Krista hmingin kut sui loh chi bei tha ber kan inbuk a ni. Kan lawm em em chua kan tan rual hian kan tan rual chu chakna a ni a ti a, kan in tan kan tan rual a kan intawiawm tel tel hian kan tanah te, in tanah te, midang tanah te hlawkna a ni thin a ni. Pathian thu kan hmun khat ami ka han chhiar ang e. Zoba a then chuan Zopa te Zoba a then chuan Zoba Jopa te an tia Ze hi hmangin Zoba kan ti ang e. Zoba bungriat changana atangin ka chhiar anga a remchan lai kan tawp mai dawn nia. Bible te kha lo keuin lo chhiar tlang tiang Zoba bungriat changah nan chen ka chhiar anga a remchan a lai kan tawp ang. Pathian i zawn Pathian i zawn ngat ngat a engkim ti thei hnena i dil ngat ngat chuan Thiang thianghlim leh ngil i nih chuan i tan bengvar a tawk ngei ang. Dinhmun dik tak a peng che. I bul lam te mah la i tawp lam mi lian, i tawp lam, i tawp lamah i lian ang. Pathian thu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawn chho rawh se. Amen. Thupuiah chuan. I bul lam te mah la i tawp i tawpna lam i lian ang. Pathian zawng ngat ngat rawh tih kha thupuiah kan hmang dawn a ni. Engkim i thei hnenah i dil ngat ngat chuan thianghlim leh ngil i nih chuan i tan bengvar a tawk ngei ang. Pathian engkim ti thei hnenah chuan dil rawh tih kha thupuiah kan hmang dawn a ni. Engkim ti thei hnenah chuan dil rawh tih kha. Zainah hian ka rilruah Zoba nun hi a lang lian em em a ni. Zoba hi a thiante chuan a thiante pawh khan an deuh sawh deuh a ni. Tin, a nupui ngei pawn a deuh sawh a ni. Chu chu ringtu nunah hian a pawimawh em em mai a. Kan bul, tunah kan bul, a bul kan tan lam hi te hle mah ila, a tawpah mil hian kan la ni dawn a ni tih Lalpan min hrilh a ni. Khawvelah ringtute chu tah chuan min zirtir chu ringtute khawvelah chawimawiin awm lo mah ila, duhsaktu tam tak nei lo mah ila, kan hun tawp Lalpa tana kan rinawm tlata mingil kan nih chuan vana van tikoh tam tak vanpuiten min lo chawimawi dawn a ni. Million kan la ni dawn a nih chu. Ka ngaihtuah thin a, Zoba hi kan thianpa pakhat chuan ti a ti a, Dawngte i nunah hian a ti. Min hmuh dan a nih chu, min han hmu tha mai mai khawp a, kei lah hi ka tha lo mai mai khawp a, umm tha hi ka inti ngai lo va. Zoba nun hi ka tehkhin thin chia min ti. Enga ti nge ka ti. Hetiang a natna tawk chung pawh hian eng engtin nge i lungngaih loh a, Pathian hi i beisei tlat thin le, beiseina nung hi i neih tlat a, hlim tak hian engtin i awm theih, kei chu i dinhmunah han ding ta ni ila, Lalpa lah hian ka Pathian lah hian ka vui viau vang a ti a ni. Chutah chuan tawi tein zawhna min zawt a, tawi tein ka chhang a. Ka natna in lungngai vuiin mang angin phun phun ila eng nge sawt ang? Ka rilru hanga ka tih theih loh tur ka ngaihtuah anga chu chuan beidawnna min hnu lut nga Pathian hnena auh peih lohna te nun beidawng takin ka awm a, ka nuna pawn a tur ka thi tawh ang. Chuvang chu enge ka tih theih tih hi ka ngaihtuah a, ka tih theih chun Pathian rawngbâwl hi a ni tiin ka chhang a ni. A dik in ti em? Zainah hian he hmunah hian Pathian a awm a, nangmah chu Pathian in i ni, Pathian temple i ni. Pathian bawm chu zawn lut rawh, chutah chuan Isua cheng ang. Tunah pawh kan chhiar a tawh. Pathian i zawn ngat i zawn i zawn ngat ngat a, engkim tete nih i dil ngat ngat chuan a ti. Pathian min a zawn ngat ngat a, Pathian a beisei a dil ngat ngat chu engvang in nge a hlawhtling lo ang turu? A hlawhtling em em ang. A hlawhtling lo tur ka hre lo. Kei chu beidawn hian min hneh dawn lo. Natna hian min hneh dawn lo reng reng. Tum khat kha ka dress hi ka bed sore hi a dam thei lo lutuk a, bioxy lak an ti ni theatre ah hian min nawr lut a. A then chu bioxy lak an sawi te an hlau ringawt zel ta a ni. Mahse kei chu i hlau em i hlau lo. Cancer pawh nia Pathian ta ka ni a, dawngte tho kha ka ni. Ka thihna tura Lalpa kawng ruat nih chuan Amen ka ti mai ang ka ti. Chuvang chuan Zainah hian min Pathian a beisei chuan Zoba pawh kha a fate, a ranrual te, a bawinu, a bawipa te an thi vek a, a fate ni se an uina ruai chaw an kilaiin thlipui ngat tak a tia an thi vek Setana khan a khawih a ni. Chutiang chu Setana hian Pathian kan la te natna hmangin min khawih thin a ni. Aw. Chu Satan Setana tih theih tawk chu mihring te min tih nat nunna chungah thu nei lo. Chuvang chuan damlo leh awmpuitu leh Egypt a natna tuar lo ngaithla tu i natna kha Isua hmingin hau rawh, thu pe rawh, thu i nei a ni. Ngate thu nei lo a inhriat tlat. Eden hunah Pathian leh Adama te an len dun lai khan thuneihna ramsa chungah te thuin a nei a, Adama chuan ramsa zawng zawng te an hming a vuah vek a ni. A phuah vek a ni. Kan hria Bible kan en chuan. Chuan thlemtu chu lo kal a, thuan lai taka thing chu ei ula, chuan in mit a var anga amah in lo ang dawn lawm tih a hlauh vang nih chu a ti a. Seta khan thiam takin Evi tang khan a bum a, chuan an en ei che khan thuneihna, khawvela thuneihna an neih kha Satan a laksak ta daih mai nih chu. Chuan mihring chu an chhe dawng thuneihna nei tawh lo hremna kal mai tur kan lo ni. Tru. Mahse Pathian khawi chuan a fapa Isua Krista avangin chu diabula thuneihna min laksak chu Lalpan min pe leh a, tunah chuan natna chungah te thu kan lo nei leh ta. Hallelujah! Lal Isua hming chu fam rawh se. Hei ka hnung lai hi a na khawp mai a, tunlai chu a na Lalpa hian ka dil a nih chu. Mak deuh mai hian nimin piah atang khan hnung na lutuk avanga na chhawkna ei ngaiin ka awm tawh lo ni. Hallelujah! Chuan tum ka chu ka phih hian a em em mai a. Doctor tuna kan director kan pu pu Dinte bulah hian kan director kan pu bulah hian a lo kal a sir a na em mai a keh mai dawnin ka hria ka ti a na lutuk kha awm ngaih ni ka hre lo reng ni khatah na chhuakna vei thum min pe a bus coupon te min pe a a tawpah kan doctor medicine doctor sang sang awm lai khan a mang ang dawng te a la na viau em a ti. Sangsang, a na hi maw a chawl lo hrim hrim ka ti. Chuti chung chuan thu kha ka la sawi tang tang a ni. Chuan zan khat chu Lalpa tiin ka ti ta a nih chu. Ka phing hi a na reng mai a, i rawn bawl tura min duh tak tak ah chuan min ti dam rawh ka ti a nih chu. A mak lutuk, a mak ngawih ngawih. Chumi ka tawngtai helai ka thusawi lai ngei ka tawngtai lai ngei chuan vawi leh khatah hian lak bo a ni. Chutang chuan a la leh tawh ngai lo a nih chu. Lalpai kan rin a kan beisei chuan engkim ti tin nge kan dil ngat ngat chuan min pe thin a ni tih a chiang em em a ni. Umm nizang khan hei kan thenawm nu hi lo beidawng hman tep kha lo nia, inkhawm kan tlem chuan ka let leh ding ka tia a tia. Ngatinge i thenawm nu bal deuh awm vang khan i bal ve kher dawn a mi? I thenawm tla dawn i tla vang i tla ve kher dawn mai a ti. Aw chu ti duh thak lo, a thenawm bal deuh kha bal chu duh miah lo. Mahse inkhawmah khan chuan kan tlem hi ka let leh daih ang. Bible ah khan tam tak lo ka ru ti lo ni tru hei a pukte chuan hre lu ang kan thiante pawh ka hming avanga pahnih pathumna chuan ka tel zel ang a ti kan tam leh tlem a i bui lo ang u. Mahni khan umm khimi Saitual ah khian a ni seven day a ni chu pa chu amah chauh ni a pute kum rual vel hi a nih ka ring ngawt a amah chauh khan kum fe ka inkhawp i zai ang u te mah khan khuang kha vuah a. Ei lo tan ang u a ti amah khan thu se ti khan amah kha amah hlir khan inkawm a, a ti ngat ngat a, a tawpah chuan khuangvatu keyboard keyboardist tur te zai hruaitu te a nei an member kha a la a nei ve teuh ni chu hnuh khan chu bang lo mah koh pawimawh zia maw kan thenawm nu kha tlabung nu kha umm i hawnah pawh mi tam leh tlemah lo buai reng reng suh tel zel rawh. I tel zel ang u. Chutiang chuan kei pawh tumah ni kum hmasa te Christmas lai te khan inkhawm tur hi kan awm lo ni. An chhuak vek a ni chu. Keimah chuin kar hnih hi tling lo deuh ngem aw, keimah chuin ka inkhawm char char. Chutah chuan lawm Pathian tana rinawm a din leh pawimawh zia a lan ni. Tum khat ka tawngtai chu helai velah hian Min ti buai tur hi an awm teuh hian ka hre mai a, mahse ka tawngtai char char a, vawi leh ka tain maw thlamuanna mak tak mai hi Lalpan min pe nih chu ka thlaimuang em em mai a ni. Ringtu nun hi maw a mal ka nawm chi khawvawt mai mai hian khawvawt leh khawlum tih te hian Pathian chu hei bukna min dang suh se. I thil tha ti leh ka thil tha ti van tirhkoh ten Pathian hian engtik lai pawn an thlen reng. Mitin hian van tirhkoh vengtu kan nei theuh. Hmm, i kuva ei lai te, i sahdah ei lai te, i meizial zuk lai te kha in bulah van tirh an awm reng. Thianghlim ta lo tumah pa an lut lo ang a tia. Dik chiah chuan kohhran mite phei chu zuk leh mum kuva ten kan filim tur a ni turu. Hasen he muama Pathian an fak tuar hi chu thlarau thil lo thlen hi chu a har viau ang aw ka ti thin. Sadan muam khainil dam rum rum te meizial rim nam rum rum te Pathian an fak hi chu aw ka ti thin. Tum khat kha Frederick-a'n rawngbawlna electric veng nei tum khan Biakinn compound hi lamah a then chuan khaini te sahdah te kuva ten ei ni. Kei lah pek chuan helai lawk biakinn ania compound kan lut te a. A chhungah sermon ngaihthla a tah kuva te sahdah te inhmuam in ei a, a dik lo ka ti. Pakhat chuan eu i tih dan chu i va speaker deuh ve hi min ti. E ka pu speaker leh kar loh lam ni lovin hei sermon a sawi mawlh mawlh a i fapa i lo kalpui a. Tisa dam ringawt a nih chuan i dam lo ang ka ti hmiah. Chuan pakhat kha min hretuin tam ve a, a an chhe lar ve keini hi chu a veng lai min hre tam tu te ni bawk a. Tah chuan i nge lo tih ve nungte hei ka lo inkhawm ve dawn nang hi serkawn thusawi thin kha i ni tawh aw enge te i nge lo tih tak ve mai. Aaa tisa dam nen ngawt beiseiin ka lo beisei hian ka lo kal lo a, a thu ah zawkin inchiah thar ka duh ve a, chuvang chu ni. Lalpain min ti dam lo mahse ka lawm tho ang ka ti nih chu, chuan ka tawngtai ta nih chu. Chuan ka u hi ka bulah awm a, ka khua sik a, ka khaw sik kha tehna chu awm se 103 vel nih ka ring, tlun tlawk tlawk mai ka u hian nurse a nia, kan u pakhat khi heta damdawi atang hian Mate, ka lo kuah mai ang che tih a sawl min sin tia min kuahna chhawkna kha a han lei tir a. Ah, ei tawp mai rawh a tia na chhawkna sang leh kum damdawi min ven avang khan ei mai rawh aw an ti a. Ah, kan hospital mi keimahni leh nurse ho khan min hual kha ni bawk a, min han ei tir a, sik char tah chuan a vawt rat tuk a, tah chuan kut ben kha rilru a lang a, Lalpa ka khua si ka beng ngam lo ka ti. Beng rawh tih kha a lang tlat mai ni chu. Zak chung chung chuan Lali suak kan beng a. Chuan mai mi chhing rawh ti mai mi chhing rinna mi tian maw vatir ko tam na tuk mai min thlir reng hian ka hria ta chuan ka thinlungah hian ka la mang dawn chia ka la mang dawn chauh che mipui zai thui la sawi dawn a ni tih Lalpan min pe a nih chu mak hi ka ti khawp mai. Amah chu maw inkhawmna pawhin maw saw lai a kil hnung berah sawn ka thu thin a. Tian inah pawh kan inkhawm reng rengin a kil a hma lam hi ka chuh ngai lo, a sir kil hi ka chuh thin. Camp kan luh lai pawn a kil sir a, speaker in min hmung tih hlauhin ka biru thin a maw. Tum khat chu speaker khan dawng te a awm em a ti, biru tlang tlang. Thian te khan he te awm an tia zah tawh nak lai a. Dawng te tawngtai mah lo chu kan bang lo an ti, ka bir ka thin i mawl mi ka ti sawi ka va ti. Tah chuan tawpah chuan kal loh theih loh a hma chuan tih em em in ka tawng tam lo ka tawng tlem a ni keimah hi ka dam that lai chuan chuan Lalpa ka ti ka hria a bak hi ka chhan hi ka hre lo reng reng amen ka tih nen hian ka hria ka thian ten i thin ami va zei ve min ti ka zei vak pawh ka hre lo ta chang chuan Lalpa rawngbâwl tur hian Lalpa i mi tih mawh tak te lo thlang thin nia ka ti. Ka dam that lai kha chuan ruihtheih thil zuk leh mum engmah ka ti chung lo, chhungte thu kawi Sunday ni te maw ka ser em em lo, ka zep lo. Ka pian thar hma khan chuan Sunday ni ah pawh kha kuai khai ang aw, khai mai. Vai puja te pawn a phur ber hi ka ni ziah leh nghal a, ei tur hi awm tam thin sia. Tlabua kan awm lai pawn labour camp ah kan kal a, chuan kan naupang lai Tlabungah school kan kal a, school ah Tlabungah Seilian ang deuh kan nia Lungleiah hnuaiin kan awm leh mai a. Painer camp ah khu Zodin thlanga an kawng a siam lai zawng ten ata ata lui te kan vak a, painer te kan a tikhan ata te kan va dil a. A an puza piang lahin a min sawm a, a phur ber kan kal ziah ka pa in kal tawh suh u tih pawhin kan kal ziah chutiang mi chu ka ni. Mahse, ka lung hi lian em em a ni, inkhawm min sawm pawn thiam tein ka chhang fin thla nalh zel. Mahse, Lalpa ka hmuh chinah chuan amah chu ka fak lo thei lo a nih chu. Lalpa hi kan hriat chin chuan kan hnaih lo thei lo. Chuvang chuan hun thawl kan neih lai hun tlem te khawihna kawng Lalpawn hawn lai hian Pathian chu i zawng ngat ngat ang u. Engkim ti thin ah chuan i dil ngat ngat ang u, thlarau thilim harhna i dil ang u tiin kan insawm e. Pathian thu kan sawi leh kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Tawngtai ang. Chungnung ber i thu tawi te kan puan chu leh kan sawi tak te, ngaithlatu lo thlirtu ten tisa leh thlarau hlawkpuina kan neih theih nan khawngaih ten kan za vai atan mal min rawn sawmsak turin Isua Krista min i hnenah ka rawn dil e. Amen.